Zochhum Pasaltha Khualkaia Ziaktu Laltena Khiangte Bung 15 na Zuanghmun Lal fapa Hauliana leh Pasaltha Mangthanga te pa fain Awlsam taka Zochhum hausakna zawng zawng tih theih deuh thaw zankhat thil thu a an chhuhsak vek mai chuan nghawng chi hrang hrang a nei mek a. An tawrh dan pawh in chen lo hle. Chung lian a ngen mu ina hliam, pasal tha Zamana pawh rilru leh taksa tuarna ber a ni hial awm e. Mut pawh mu duh lovin khum ai nghengin a thu luau mai a. Hmelma ngen mu in a taksa a verh tlang zawk na chu a thinlungna ai chuan nep tak a ni a. A thianpa, pasal tha sat liana a ngai vawng vawng a. A rilru chhungril takah chuan an tlangval te pawh a dem hial a ni. A ni ngaihah chuan mipa tan thang tlawm taka nun ai chuan zing vawn zawl kai a thlan a awm zawk em em a. Khawkhat ve reng ruang, hmelmain awlsam lutuka an rawn luh chhuah thei mai te chu a han ngaihtuah thin a, tlawm thlak a ti em em mai a. Hmelma tlangval A mitmengah nunrawnna bak lang lovin Lianula pa silai a hum kher kher leh a lama han hmet puak te chuan a thinlung a chhunna tak zet a ni. Rala nu leh Zampui nu ten a na viau a nih ring a, an buaipui phi sek te chu a ning ru hle zawk a. An ngaihvenna tawngkam te chu chhang tha peih lovin hmeichhia han vin chu a hreh deuh a, a insum hram hram zawk a ni. An ni pawhin a hmel nel awm loh zet chu melh hrek hrekin an hmangaihna leh lainatna avanga a ngaihsak lo thei si lovin an tim deuh dai thei hial a. Zampui pa pawh a rawn lang ve leh ta nawlh a, dawhthlengah a mawng rawn hung vein Rala pa chu a han be lum lam ve nual a, ani chuan Lal in rorelin eng lam nge a thlek dawn le a lo ti ve thung a. Zampui pa hmel lan dan chuan thil ropui tak a sawi dawn lo tih a hril lawk chiang hle. Rilru hah hmel taka hui pawpin a rawn dak chhuak leh chuan tunah zawng kan hmel dik tak chu thup rual lovin a lo lang chhuak ta a ni e. Mualphir chhuahsana Zochhum kan kai rum rumna chhan pawh kha Nangni kan khawdai ngulte pawhin in hre lo a nia tih a bul tanin a rilru na ve bawk nen sawiserh nei hlek lovin a han tawng ve ta a. Tunah hian kan lal fapa te hi him takin an rawn let emaw, let lo pawh ni se, kan khaw mipui te hian kan tawrhnaah hian rilru an pek pawh ka ring nek lo ve. Hnung lam atangin min nuih duh hial mah se, a mawh hran lovang. Kan insiam tha lo va nih chuan pem daih ni ka duh hial ni tiin a thinlung rumna chu a rawn sawi chhuak ta a. Pasal tha Zamana nen chuan an rilru a inhmu tha hle. A tuk khua lo var chuan Zampui pa sawi ang tak takin Zochhum khaw mimir ti ti chuan Lalbenga thleng ang tih hlau chunga phun sep sepin tawrhna aiin nuihna a siam ta zawk reng a. Lalthu leh hla ngai chang a rawn chhuak khawm pawh an awm ta bar hek lo. Chutih laiin Pasaltha Zamana rawn kantu erawh ni chhuah hma atangin an insul pel zut reng a. Pi Pawngi pawh rawn langin a puan hmawrah chuan artui pahnih a rawn fun ve ṭat ṭat a. Engmah tih theih leh rawn ken tur pawh kan nei ve si lo va tiin inthlahrung takin a rawn phawrh a. Rala nu chuan Awhawhaw, engah nge hetiang te i rawn ken duh ni? Hei amah pawh a ngaihtuahawm reng reng lo a nia tiin an pa, khawvar rual atanga khum ai nghenga thu awn leh duai tawh chu a han melh ralh a. Pi Pawngi hian an artui bawma artui awm chhun a rawn ṭham chhuak a ni a, a ni anga neihchhun rawn hlantu pawh mi tam tak an awm reng a ni. Pasalṭha Zamana chuan a thil hmuh leh hriat chu Pi Pawngi a hrilh duh ta rih lo va. A thinlung erawh chuan lak let a tum ruh hle thung. Ni chhuah fel zet zawt hnuah Zampui pa in Lal in han kai ve meuh chuan Lalpa leh upa ho chu an lo kim thap tawh a. Lal Zahmuaka pawhin a dawi bur a mi hai te hnih vel chu a lo lem leh hman tawh a. An titi in eng lam nge a hawi phei zawng a hriat loh nain an chhiat tawh chungchangah mipuiin beng an rawn chhi lo lutuk chuan Lal leh upa te a fuih phur hran lo chu a nih hmel. Zampui pa chuan, Lalpa, nizan lam te mutmu in tuah tha thei meuh maw? Kawngka a pen luh pahin a han ti nem duam a. Lalpa chuan, Zep nak emaw, thinthi a mut zawng a har lam lam a ni e, a han ti bauh a. An meng sen deuh ram hlawm mai nen. Tuk dang zawng zawng aiin an lo kim hma chuan mutmu an tuah tha meuh lo tih zawng a hril chiang ve na meuh mai reng a. Upa Challuaia chuan Mutmu hmu tha deuh chu a hriat mai ni lawm ni hei, tiin Zampuii pa, fapa nei ve ta lo chu a fihlimna it chik ni awm tak leh mei nei zet hian a han ti a. Tuk dangah chuan Lalpa zing tho hmu hmasatu a ni thei deuh ziah ve bawk a, tukin kher hi chu a thiante hi an lo hma hlawm em a ni. Zampuii pa lah zankhua a mutmu pawh hmu tha thei lo va, a rilru kaptu sawi chu a duhna chu Roliana pa rawn tawngkam chuan a rawn chhem tang tha sauh thung a. A ni maw, eng thil pawimawh nge ka rawn nan hman lo te awm emaw chu a han ti ve salh a. Lalpa chuan, Eng pawi hai mah awm lo ve, thutna han inpawh la, i mawng han hung rawh khai a rawn ti a. Sawi zui tur hre lova an thut kun ṭham laiin Zampuii pa chuan, Lalpa, boruak harsa in min bawh lai hian nang ber indawm kun mai zawngin kan miten hawi ngaihna an hre lo dah ange. Puan ven sawi chingin hma lam i thlir ang u khai. Tun hun hi kan pawimawhna hun tak a ni dawn lawm ni? a han ti ta charh charh a. Lalpa chuan a upa thusawi chu a dik hle chuan a hria a. Upa Challuaia bawk chuan, Hmathlir nei thei pawh kan ni lo a nih hi. Kan fate ral kut an awm lai leh an thi nge an dam tih pawh hre lova kan awm reng lai hian eng nge ti se min tih ni? a rawn ti ta khuih khuih mai a. Zampuii pa chuan, Kan awm dan apiang hi kan hmathlir chu a ni mai alawm. Ngaihtuahna kan seng emaw, seng lo emaw, Hmalakna kan nei emaw, nei lo emaw pawh ni se, Kawlah ni a lo chhuak a, a tla leh ang. Min liampui zel ang. Kan khua hi keimahni kutah a awm a, huaisenna leh dikna nen indawh tawnah inchhawm dawlin insuihkhawm ila, inza nufa khua zet hi tu in nge min rawn nu thur i zuam ngawt bik ang ni? Tuna kan boruak pawh hi kan tlangval te thiam leh thiam loh thu a innghat ni meuh pawhin ka hre nek lo mai ka ti. Min zuam luat vang a nih hi. Chu pawh keimahni awm danin a zir loh vang a ni tawh a. Tunah phei chuan min zuam nasa leh zual hle ta ve ang. Engtikah nge min rawn pal leh ang? Tunge sawi thei? Kan mite pawh hian hnung lamah min nuih lovang tih pawh ka sawi thei lo ve, a han ti ve ta dat dat mai a. Upa Challuaia chuan, Chu, heng zawng zawngah hian min bur bun ta mai lo maw? a rawn ti a. Bur bun tur dang i hria em ni? Keimah ngei pawh inkawk telin ka sawi a nih hi. Kan chungchangah hian tumah kan mawhchhiat thei lo vang tiin Zampuii pa chuan diau a tum lo nasa mai le. Upa Challuaia chuan hrep tak hian Mang an buai lai lai a, ka fing ber ti ni awm a, i rawn tawng tak chiam mai chu le, a han ti bul bul a. Zampui pa thinlung tang leh rilru khat liam nasa bawk si chuan, kan tu leh fa te, kan thawh rim rah leh kan rohlu te, duh duh a khaw dang pasal tha ten min rawn chhuh thei awm hi, kei zawng ka lai a na ni, a han ti chang leh fak a. Lalpa pawh chuan a upa thusawi chu chhan mai dan a hre bik lo. Upa Challuaia erawh ngho chu a inseh mai duh khawpin a thin ur tawh thung a. Tapchhaka thu a an thu lo ngaithla ve reng tu Lalfanu Sangpari bawk a rawn tawng ve leh ta. Chutiang khawpa huaisen te chu ngah nge nizan te khan i tawng chhuah loh ni? Cheng fe hian a rawn ti ve ta mai a. A nu zak lutuk chuan tum nghal dawt dawtin Sangpari lah pawn lamah a tlan chhuak a. A nu in a um zui zat bawk a, an thawm ta hlut mai le. Upa dang ho pawhin Zampui pa thusawi chu a dik zia an hre ve vek bawk a, hma la turin huaisenna an pai thung si lo a ni ber. Upa Challuaia bawk chuan chutia kan Lalpa rorelna kham khawp lo i nih te chuan ngah ngei pem daih mai loh ni a rawn ti teng ta chhak mai a. Zampui pa chuan A chuti zawng chuan maw kan intih dawn a? Patling ka ni alawm. Kan rorelna duh khawp lo turin enge kan rel reng reng ni? Min han hrilh teh. Kan thatna tura rorel turin thahnem ka ngai zawk a nih hi. Helaia in awm lem ringawt hian rah tha a chhuah lo a nih hi, a rawn ti ve ta thak thak bawk a. Lalpa ber lah chu a ngawi tlat mai nen, upa dangte chuan awki hniam deuh tur leh duhtawk turin an lo khap ve hlawm bawk a. Upa Chanluaia pawh a ngawi ta deuh duk a. Zampui pa thinrim hmai hmaah chuan duap a kai ta zawk tlat. Zampui pa vek chuan, Lalpa, ngaihtuah teh, kan khaw rohlu leh inchhuan vena te, kan silai fung zo zai te khawm tur hian Zuanghmun pasal tha khan an Lalpa thu pawh hmu hlek lo asin. An ram chhuan atanga rawn kalin i lal inchhungah duh duh min rawn sawi khum a. Kan pasal tha pawhin awlsam tein a bitum chu a rawn hneh mai a nih kha. Pasal tha kut tang thliah tham te nei ve ila zawng eng aiah nge min zawm bik ang ni? I khawnbawl upain min iai bawk a. Hei leh cheni rorelna tawngpui tura min hun ve avangin i chungah lawmthu ka sawi e. Kei zawng ka lo va ṭin ta nge tiin a tho ta nghal a. Lal fanu te thawm avang leh upa ho rawl ring bawk nen Lalmualah chuan mipui an lo pungkhawm hnem hman fu tawh a. Upa Sialmana an in lam pana a kal vawk vawk chu a hmelin a zir lo nen lo be ngam pawn awm lo. Lal inchhung boruak pawh chu a fel sawt bik hauh lo va. Lalpa chuan chuti teh thut a a upa rin rawl ber. Thil tak takah chuan a thulakna ber leh mipui hmaah lal hmai phihtu ber a chuti ta mai chuan a ṭhawng hle mai a. A thusawi dik zet te avanga Roliana pa thinrim ngawt mai te chu a hrethiam lo hle a. A neih rosum, amah phuar bet ṭhintu ber lah a ralin an ruhsak vek tawh bawk nen. A rilru rawn fim leh deuh hnu chuan a rawl a rawn ring ve ta kher mai le. Upa Challuaia lah Zampui pa thik rukna leh chapona rilru chhia leh mahni tang hmahaina rilru hniam zet chuan khua hmuh tir lovin an Lalpa a thuhnuai thinin Zampui pa thlavang hauh deuh zawnga awki sang a rawn hmang ta mai chu tuar thei chai hek lo. Rawlvin a rawn chhuak ta thak thak a. Tukṭhuan bar hun zet a nih tawh laiin khaw mite pawh an la rawn pung zel a, an lal in boruak ngai changin rilṭam reng an hre chang lo. Lalmualah chuan an la awm ṭhuap mai a. Lal inchhungah lah chuan hun kal tawh an sawi duh loh ṭha ṭha phawrh chhuakin an la ri bap bap mai a. A zaizap ber leh thil tak tak chin an ngaihchan ruk ṭeuh ṭhin Upa Sialmana awm tawh si lo va le. Lalpa ber pawh a meng sen ram tawh mai a. A nihna takah chuan tun hun anga a rilru tak tak seng a, an khaw inrelbawlna chungchang an sawi hun hi an la nei ngai reng reng lo zawk a ni. Timna nei hlek lova an han incha chhuah thak thak hlawm ta mai chuan an nihna dik tak a rawn pho lang zawk a ni a. Mahni nihna dik tak hmu duhin an pawm duh angem tih chu anmahni theuhin an chhan ngai ber chu a nih hmel. Mipui hawi hai rei tawh thenkhat chuan Upa Sialmana in lam an va pan hnai tan a. Ani chu Luka rawn chhuakin mipui ho chu a han hmachhawn a. Tunah zawng nangni ang bawkin kan Lalpa rorelna tawmpuitu pawh ka ni ta lo ve. In hnenah thu han kam keu tur pawh ka nei lo. Dawhthei takin Lalpa thu chhuak lo ngaichang phawt mai rawh u a han ti a. Thenkhat thinrimna a rawn tho chawp chil chu a ni nghal mai a. Min ngaihsakna nei reng reng lo te rorelna hnuai awm reng hi. Enge a tangkaina awm lem chuang? Khawthar satin kan zui ang che. I kalna apiangah kan zui zel ang che rawn ti tawk an awm ta nawk mai a. Zampui pa rilru pawh a buai ve nak mai. Thinrim taka lal in rawn chhuahsan mah ni se, zaidawh taka mipui a dawr loh chuan buaina lian tak an tawk thei tih chu a hmu tlang chiang hle a. Rilru tha lo pu in mipui hruai tum ni se chuan a tam ber chu a hruai thei ngei dawn tih chu a lang reng mai a. A hma lai atang renga an lal ai pawh an rin zawk a ni ve reng reng nen. Tukin zo chhum tuk chhuak boruak zet chu a danglam ngei mai. Lalmual sir lamah mipui thawm ta nuaih nuaih chuan Lal leh upa ho beng pawh a verh rang khawp mai a. A mawh hran lo. Thawm satliah a ni tlat lo. Lungawi lo au thawm a ri nawk a tin ni. Chu chuan chawp leh chelin lal leh upa ho boruak pawh a hmet dai nghal mai bawk a. Lalpa chuan, Kan mipuite chu kan hmachhawn vat loh chuan buaina lian zawk kan hmachhawn ngei ang, a han ti a. An nun leh rilru inhre chiang tak upa ho chuan mipui hmachhawn chu an chak hlawm lo hle a. A bik takin upa Challuaia ngat phei chuan a rilru tak takah chuan a lu tan chak pawh an tam ngei ang tih zawng a hre tlang vek a. A fate thlavang a hauhna lamah dawt hmanga mi tam tak a tih mualpho leh lei chhe chawi hial pawh an awm nawk tawh reng a ni. Han hawi sang thei a ni lo reng a. An hmatheh tur upa Sialmana awm tawh si lova phur lo fe in Lal Luka ah chuan an rawn inzui chhuak ta. Lalzahmuaka leh a upate rawn ding tlar ta ṭham lamah chuan mipui ho pawn beng dawhin an han zim hnai a. A upate kara an lalpa rawn ding peuh al mai chu favang ni eng lo nghulh chuan a hnar ṭawk sen hlar mai leh a biang puar pang mai te chu a chhun chiang nasa mai si. A ban ding lam chu rawn phar chhuakin mipui zi mum mum pawh an reh ta ṭhuap a. Lalpa chuan a aw han thian leh te te in an boruak tawn chu a han sawi ta dap dap a. Kan fate hmelmaiin an la hriat miau avangin tih theih kan neih rih lo a ni tiin a thu han ti tawp a. Mipui khawsa zia leh hmelah chuan an duhkhawp lohna leh hlauhthawnna te chu a chhiar thei a. Lalpa hnen atang an thu hriat chu an hriat tawh sa a ni mai bawk nen, thu dang hriat tur a la awm ah ngaiin an beng an la dawh tha hle a. Upa Challuaia chuan mipuite chu mahni in a haw a, tukthuan bar turin a han ti ngawt mai a. Mipui lam chu an phun ta mur mur a, an khawsa ziah ah chuan an lungawi lo tih lah a lang reng mai si. Lalte lal dan a sang em a, An zahin a mitmei ven a na em a, tunge thi awrh tir ang tih ang maiin mipui lungawi lo pawh mumal taka rawn au chhuak ngam erawh an awm lo. Chutih lai chuan Val upa lai vet a pa, Putar tukhum lam thleng a chhip kawlh thui zet tawh leh a bek lama kelsam to bam mai. Mitmeng la fim zet chu mipui zing atangin hruipui tiang hawl chung hian a rawn pen chhuak ta chat chat a. Khap ngai lovin mipui pawh an reh nghal duk mai. Awsai deuh dar dar chung hian, Lalpa, kei leh ka thlah te hian i pa damlai ata tawh inhnung kan zui zel a. Tun thlengin nang leh i rorelna lakah hian ka la rinawm reng e. Nang leh i khua leh tui te hi engmah lova kan tham ral hma ngei hian i pa hnung zuia i mite tana rawn pen chhuak turin ka ngen che ni, a rawn ti a. Mipui pawn a hnungah an lo thlawp tha hle tih chu a hmuh theih mai a. Lalzahmuaka pawh Pu Sela thusawi chuan a dengna ve kher mai. Zu leh sa a duh luat a, a khaw mite a bengkhawn lem loh zia leh tul a tih loh thin zia pawh amah ngei chuan a hai hauh lo reng a. A khaw mipuite han en thin a, tawngkam dik lo chhak chu a hlauhawm tak zet tih pawh a hria. Lal a nih anga a khua leh tuite tan a inpe thei angem tih chu amah ngeiin a chhan a ngai a ni. Chu tur erawh chuan a tlangval lai atanga a lo ngainat ber mai. Zu leh sa chen ngawt chu a ni thei dawn lo tih a hre bawk si a. Nisa nen a chalah te chuan thlan fim a rawn bawl chhuak ta ṭak ṭak a. A rilru chhungrilah chuan, Kei hi lal atan ka tlak lo a ni, tih chu a rawn ri dat dat a. Muangchanga aw thianin mipui an ngaihchan thup lai chuan tukthuan eiin mahni inah haw phawt ula, tunah zawng sawi theih ka nei lo ve, tiin lal inah chuan a lut leh ta a. Upa ho lah mipui hmaah han tawng ngam awm tawh hek lo. Rilru pangkhing takin Lalpa chuan zui lut leh ta ngawt hlawm a. Lalzahmuaka chu thut pawh thu lovin a lal inchhungah chuan a vei nghat nghat a, tuman an be ngam tawh hek lo. Pu Sela chuan mipui lam chu hawiin, Zochhum mipuite u, in Lalpa thu in hria e, a han ti a. Mipui pawh chu thu awi takin an ṭin darh ve ta a. Amah chuan Upa Sialman in lam pan chat chatin, Aw thian kharh kharh chung hian, in hmelchhiat lai a ni emaw chu a han ti a. Zampui nu chuan chaw bar ṭun chunga lo chhangin, Awhaw, Pu Sela lah ni reng che chuan, Lo haw rawh khai, hei tukthuan kan lo bar ṭan chiah a ni. Mamte, i pu ṭhutna tur hi han lak thuai la. Kan thleng hi han kil ve phawt teh tiin a lo chhawn bawrh bawrh a. Pu Selan, Bar mawlh mawlh rawh u tia a tawng sai dar dar laiin Zampuii chuan thutna lak sak pahin hnial theih hlek loh hian a han kai thu nghal chawt chawt a. Zochhuma kher hi chuan Pu Sela tan mihrang an awm meuh lo va, an thlah te hi an hungin Zochhum mi leh sa hi chu engti kawng emaw talin an laina leh inkungkaihna nei an ni deuh zel a. Chhungkaw tam berin pa ber en an en leh an rawn ber a ni. Pu Sela'n inthiam lohna aw ka a chhuah mek lai chu ngai pawimawh duh lovin, Eng thlichhia in nge rawn lian lut ta ngai che ni? Zampui pa chuan a han ti a. Pu Sela chuan chawbar pah zelin an khaw chungchang chu a sawi ta charh charh a. Nang hi ka beiseina awm chhun i ni a, kan khua leh tuite hmangaih vang tal pawh hian theihtawp i chhuah ngai a ni. Mi thenkhat dik lohna leh mi pamham te avanga mipuiin kan tawrh reng hi khuanu duh dan pawh va ni suh. Heti ngawt chuan kan khua hi ral kutah kan tham ral mai dawn e. A tul a nih phawt chuan kan tu leh fa ten thisen pawh an chhuah mai a niang chu a han ti charh charh a. Zampui pa chuan a pa rual zet an khaw mihlun ber leh mite zah kai takin a fuihna thu chu chhan tinah a tin lo hrim hrim a. A rilru lo lam lutuk a rawn sawi chungin ngun takin a beng a lo dawh tawp mai a ni. Ani hi chuan Lalmualah mipui an la awm chung pawha nghak thei tawh lovin Pasalṭha Zamana bulah pem mai a rawt duhin a nupui chu chaw ei a siam tir ta kha a ni a. An khaw buaina hi chuti maia chinfel leh reh thut thei turah pawh a ngai lo va. A nihna takah chuan hun rei taka ta tawh lungawi lohna awm reng chu an hun tawn hian a rawn pho lang tan chauh a ni mai zawk a. Heti hun lai vel hian Pasalṭha Mangthanga te pawhin an buk an thleng ve leh chiah a. Kal tlaivar e ti lo chuan an rilru ah hlimna nasa bawk nen chauh lam reng an hre lo. Him dam taka an han inhmu leh chu an han inlawm hlut hlawm a. Pasal tha Phunga chuan a ngaihtuah zia te lo phulpui hlutin anni pathum lekin hmelma khua an han luh chhuah tur chu ngaihngam taka awm thei a ni lo ve bawk a. Chungliana, tlangval san tha ve teng tawng leh thei inti ve tak chuan nuam a ti em em mai a, Zochhum lal ina a silai hmet puak kha a pa leh an lal fapa in huaisen tia an fak ve bawk avang ni maw? A tha la za em em reng mai a. Heng ho hi a mal te te hian an lu ka tan tawh mai dawn em ni tiin a chempui hriam tle var khawp a ta chu lek chhuakin a han vilik vel a. A pa chuan Lusei pasal thain a sawi tawh a sut ngai lo ve. Kan nun ang. An fa ip kha ah tir ula. Tunah chhuah rawh u. Duh leh an buk pawh lo va luah lum leh se la, hnuai chhiah zet hian a han ti a. Zochhum tlangval ho chu an ril ṭam tawh nen, hnungkhirh chungin an kut chu thingtuaiin an thil phei a. Awmhmun sawn thei lo turin an phuar tlat mai nen, zawi ngiaiin an kun lap hlawm mai a. Pasal tha Mangthanga bawk chuan, In Lalpa bulah pawh ka sawi tawh a, in silai hi chu kan hawn dawn a ni. In nun tlan chhuahna tur khawp rohlu an lo kawl si lo va. Tih theih dang ka nei lo a ni, tiin a han nuih huah huah mai a. Hnialna emaw, pawmpuina ri emaw reng a chhuak lo. A thei fa chuan fung khat hi senu fa in in la rawn tlan dawn nia, a han tih khum zui a. A pa tawngkam chuan Chunglina tha a rawn ti tho thar leh a ni che kang chu. Roliana chu panin, Nang hi i pa in i nun tlanna tur min pe lo va, i lu ka tan dawn a ni. I chengranga min hawl lai khan i hmet puak ta mai lo kha mitthi khua thlengin i inchhir dawn a nih hi, tiin a han nuih sawh vel a. Roliana chuan inphah hniam thei ang berin ngaihdam a han dil ngial na a, awmzia a neih hmel lo hle. Chungliana chuan, Ka ngaihdamna sang berin i duh chuan chempui nen min hmachhawn thei ang. Chu chu thu tawp a ni, a han ti a. Roliana mang ang lutuk chu a mittui a tla thei hial a. Chungte hlei hlei chuan Chungliana ti phur zual ting mai si. Zuanghmun tlangval ho pawh chuan an lo nuih tlawr tlawr mai a. Mipa fa vena fam chuan tlawmah la in, Niang hmiang, min phuarna hi rawn phelh rawh a rawn ti ve ta. Ngainep zeta a phurna zai chah sak pahin Chungliana chuan a han nuih khum vel a, mipa tan chuan chung aia tawrh hrehawm a awm thei chuang lo reng a ni. Buk tual zau laiah chuan nam kat dawrin Chempui chu han pe teh u. Zanriah ei loh te kha chhuan lamah i hmang ang e. Kei pawn nimin lam atang khan bar khat pawh ka la bar bik lo ve, a han ti a. Lal fapa Hauliana chuan Chungliana thusawi chu a dik tih a rawn nem nghet ve bawk a, Chempui nen an inhmachhawn ta ran mai le. Roliana thisenin a ngam loh chu thuhran. An rilru leh phurna chu a inkhan lo em a, dingchang zawk tur a hriat lawk theih mai. Roliana chuan a thiante chu a tawp nan ti ni awm fahran hian hmel ngui takin a han melh leh vawng vawng a, thuchah tur tam tak a nei pawh a ni mahna. A hmaah lah chuan phurna men lova phur a, a lu laksak chak a insang phekin a lo nghak reng tawh mai si. Chutah leh Roliana chuan a tha zawng zawng sawm khawmin a hmelma pa chu a han bawh ta rawp rawp mai a. Insual leh inbeih lam zir ta lo chu a lak tlak loh zia a lang vat mai thung a. Chungliana nghawng zawna tha tawpa a chem vai chu harsa lo takin a lo bum hman zel mai si. Chungliana phur pheng chuan a chem vai chhuak ve duh lovin amah aia u zawk chu naupang chhaih tak hian a han chhaih kual vel a. Thihtha nena a Rolianan a han beih pawhin ṭuanah leh thiamah a khan mawlh si lo. Reilo te a tha pawh a zuai tan a ni der a. A tawpna ti ni awm fahran hian tlan dawk leh zawkin tha tawpin a han chhip thlak nghek mai a. Chungliana chu a sirah lo person zauhin Roliana tha thlawn seng insiam rem hma hla bawk vak ti tih lai hnung zangah chuan a chem phekin a han hlap thlawrh mai a. A tha pek a na bawk nen a rik thuai rual chuan Roliana pawh er nghal zawk mai a. Chunglianan bawh zui duh lova Zochhum pasal tha tho ta che le. Vaupung ringawt em ni tih nat zawk a rawn ti leh chu a tuar bik ngang lo a niang. Roliana chu ṭhingṭhi a van va dakin chulai ruam zawng zawng khawk rum rum khawp chuan a han au ṭial ta ruai ruai mai a. Ama chempui ngei chuan a hrawkhrui chat ṭhawt khawpin a ha inzai ta mai a. A chempui chu thlauh bawlin A hrawk atang chuan thisen lar tak a rawn chhuak nghal zawk zawk a, thaw ri hrawk hrawkin muangchangin a awn ta riai riai a. A thiante chuan en lo thei si lovin hmuh nuam an va ti lo kher em ve le. Chungliana ber pawh chu a thawng ve tho mai. A kut tuar lova nun a chan mai tur chu thinrimna in rawn tuam nghal hlupin Roliana lamah chuan a han zuang phei zawk a. A awn riai riai lai lu leh taksa hrang nawlh khawp chuan a nghawng a han sat ta mai a. Lal fapa Thangpuia leh a thiante chu an lo ner sawk thei hial a. Roliana lu khai vu vu chung hian dawi zep leh lutuk mai. Mipa anga min hmachhawn ngam in la awm em tiin Zochhum tlangval ho hma takah chuan a ding kak tang mai a. Chhanna reng a awm lo. Pasalṭha Mangthanga'n a tawk e a rawn tih takah chuan Chungliana pawh inthlah dul ve ta a. Kei ber emaw tia a inlek phek viau hian engtia rei tak daih ang maw? A en hniam em em leh a nuihsawh mek zo chhum chhul chhuak tlangval. A hmachhawn mek te lakah danglam tak mai a tawn hunah eng tak ti thei ang maw le? Intithei taka ka ta emaw tia a lek thin. Silai tha zet mai leh sei reng rawng. A kawmah sakei lu lem nalh taka inkher kalh mai hi. A neitu dik takin a la rawn zawng dawn si a. Ka ta tia a lo tang ngam a nih ngai zawngin Zochhum tlangval dang a la hmachhawn leh ngei chu a ngai dawn a ni.